Pathian thu lo ngaithla leh ilangin chanchin tha Johana ziak bung 21 chang 15 tang hian lo ngaithla ila. Tin, Tukthuan an ei zawh in Isuan Simon Petera hnenah chuan, Simon Johana fapa, hengte ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? a ti a. Ani chuan a hnenah, Aw Lalpa, ka ngaihna che tih i hria e, a ti a. Ani chuan a hnenah, Ka beramte chawm rawh, a ti a. Tin, vawi hnihnaah A hnenah, Simon, Johana fapa, nangin kei mi hmangaih em? Aw Lalpa, ka ngaina che tih hria e, a ti leh a. Ani chuan a hnenah, Ka beramte enkawl rawh, a ti a. Tin, a vawi thumnaah chuan A hnenah, Simon, Johana fapa, hengte ai hian mi ngaina em? a ti a. Tin, a vawi thumnaah, Nangin mi ngaina em? A hnena tih avang chuan Petera a lungngai a. A hnenah, Lalpa, engkim i hria e, ka ngaina che tih i hria e, a ti a. Isuan a hnenah, Ka beram note chawm rawh, tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che. I naupan lai khan i tai a inhreng a, i duhna apiangah i kal thin a, i upat hunah I upat hunah i kutte i phar ang a, midangin an hren chak ang che nga i duh lohna lamah an kai ang che tih. Chung chu engtizia a thiin nge Pathian a chawimawi ang tih hriat tir nan a sawi a ni. Tin, chu chu a sawi zawhin a hnenah mi zui rawh a ti a. A thute Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. He thu hi a mak hi ka ti khawp mai a. Petera Lal Isuan khawvel a chhuahsan dawn khan he zawhna hi a pe a. Nangin mi hmangaih em? a ti a. Petera'n ka ngaina che ti hlirin a chhang a. A vawi thumnaah Petera chhanna ngei khan mi ngaina em a ti a, Petera lungngai a ti a. Lal Isua hian hmangaihtu hi a thih thleng, vana lawn dawn thleng pawh khan hmangaihtu tak tak hi a nei lo em mi tih mai tur a ni. Hmangaih bertu nia a hriat hnenah zawhin ka ngaina che ti a. Ih a beram te enkawl turin a beram te chawm turin a kutah a hnutchhiah a ni. Ngaina hnenah a beram te hnutchhiah a ni. Kan mihring lam danah chuan ngaina hi chu a te reh reh khawp mai a. Mahse Petera'n ka ngaina che tina a lo hmangaih hle a ni tih hi a lang chiang a. Hmangaih hle khan hmangaih che a ti ngam lo. Keini chu nila ka hmangaih lutuk che kan tih hi ka ring. Petera erawh chuan ka ngaina che a ti a. Hei ngaina chu keini chuan kan ngaina hi chu maw e zanah mithi dar te a lo ri a. E chu tunge ni kan han tia chu pa chu chu nu chu an tia aw kha mi kha ka ngainat zawng tak asin mawle aw kan tia kan awm hmun hi kan sawn lo reng ang kan muthilh leh pawh hi a ti danglam chuang lo hmangaih te tak tak an nih leh thung chuan khawsik mu hleng hlawng pawh hi kan tlan dawr dawr mai a ni. Lal Isua kan hmangaih dan hi in en fiah hi a tul khawp mai. Kan chhuan lam te hi a va han nep tak em. Kan tawngkam hian ti vak mai la, ka hmangaih ti mai la. Kan chet zia hian kan hmangaih lo zia hi a lang chiang a ni. Mihring pawh hian a hriat a ni. Pathian hriatna chu sawi loh. Chuvang chuanin Petera chuan ka ngaina che a tih hi Petera hi a va han zah awm tak em tirah u. Khati khawpa ngaina sawi tawh lo tura an tih pawh kan hmuh leh kan hriat sawi lovin kan awm thei lo. Miten khawvel chawk buaitute an lo kal hi an tih hial khawp kha an thawk a ni. Vawinia hian keini ho hian inchhut ve ta ila. Kan khawvelna hi Pathian thu hian a chawp buai pha vak lo ni te hian ka hria. Pathian thu te pawhin hnawk pawh kan ti pha mang lo a ni. Hnawk ti lo tu te hi chuan kan palzam mai mai a ni. A hnawk ti tu te erawh chuan an ngai pawimawh si. Heng vel te hi ngaihtuah chian a pawimawh kan Pathian thu hi mak ka ti tawp a ni. Petera hian hetiang khawp hian lo ti mah se a hmangaih a, Beram te chu chu Lal Isua pawn a ti reng a, he i naupan lai kha chuan i duh duh na i kal thei a, i lo upa thunah chuan midangin an hren chak ang che nge duh lohna lamah an kai ang che a ti. Keini chuan naupang te hi an duhna lam lamah kal kan phal lo a kan kai a. An puitlin hnuaiah chuan lo sual deuh pawh ni se patling a ni tawh alawm, duh duhin awm rawh se kan ti hlauh a, Pathian chuan ama lama puitling te chu duh duhna lama kal thei lovah zuk han siam tlat a mawle. Vawiin kan Kristianna hi en chiang ta ila, duhna lam lama kal thei Kristian hi a tam ber kan niin ka hria, kan hlep ruk la dal chuang lo, chawlhnia lam vaka thawh tantu ka dawt sawi leh mai mai te. Chawlhnia Pathian thu sawi vak a, khawi emaw chuan kawlawm daw thei hmang leh mai mai te khang kha kan nih avang hian kan ram hi a dam thei lo a ni. Chuvang chuan thil tih thil tha tih lang nghal a awm a lang nghal lo a awm, thil sual tih pawh lang nghal a awm a lang nghal lo a awm, lang nghal lo mahse Lalpan hailan hun a nei dawn. Amah hma hian saruak leh inhawng sain kan lang vek a ni tih hi Bible in min hrilh hi a va hlauhawm em? Chuvang chuan Lal Isuan hlauh tura chu hlau rawh u, ṭih tura chu ṭih rawh u. Keini chuan hlauh tur kan sawi teuh teuh va, sakawlh te hlauh tur te kan tia, hrileng te hlauh tur kan te kan hlauh vak avanga inveng thei kan ni lo. Lalpa min venna ang chhungah hian tlan luh mai hi kan tih tur chu ni mai. Chuvangin vawinia hian i unau duh tak che u, puitling kan nih tawh chuan Lalpa thuneihna kan nih ve hi va pawimawh tehlul em? Duh duhna lama kal thei Kristian a pawi lutuk. Vawikhat chu sangkhat zakua sawmriat leh paruk kumah khanin retailer hi kan fatin an lo dil ve a, an hmu a tichuan thianten piangthar thawh chi lo asin mawle aw an tia nih chuan an hmu tawh sia le piangthar lo ah min min ngai dawn a nih hi ka tia mi min ngaihna tur kha ka ngaihtuah a ni mahse kan dil a kan thawh a tul tlat kan han thawk chho ta engmah hre lo chu thingdawl khua khu kan mawl khawp mai patling pawh kha tumah fing hian awm lo niang kan hma retailer tam tak thawk te khan an lo thawk tawh a kan han thawk ve a. Tichuan kum khat a tling dawn hnai tawh a, zan khat chu inleng kan nei ve a, kan retailer pui te an lo leng a, hei sorkar ah a bil thei a ni a, ih bil siam a hun a naktuk a theh luh turin zanin ah in fate lo siam tir rawh u an tia, tikhan hei hi mipuiin an hre miah tur a ni lo, mipuiin an hriat chuan buhfai phurh man hian chawi duh lo ang. Buhfai phurh man khan lo chawi vek zel a, buhfai kha kg ah ih chuti zat kha mipui ah cut zel a ni a, buhfai man kha sorkar rate in kan hralh lo a lo ni a, tichuan kan hria a pa leh pa an inkawm a ka ngawi reng a, tah chuanin an haw tak hnu chuanin kan pa khan kha kha mi lo hlawkna lo nih kha mawle e kei chu keimah a thlarau thianghlim awm hian a tei thei tlat lo mai mi hlawkna a kan hlawk ve kha thiang lo vang ka na tlat mai a mahse pa leh pa in inbiakna ah khan tawng rem ka ti lo va ka tawng lo mai a ni kan pa khan kei chu ka na vak hleinem kha kha mi lo hlawkna a nih hi a tia mahse kan pa kha ka dem lo khatah khan an sawi kha a tha ka ti lutuk keimah lamah Pathian thu tak ka dawn kha. Sawi chhuahna remchang a inhawnna zel a ni. Tah chuanin i nilai zan a ni a, nilai zan inkhawm dar lo ri a hawh inkhawm ang a ti a, kan inkhawm dawn lo mi te e inkhawm lo vang. Lalpa Lalpa mi tina zawng chu van ramah an lut tawp lo vang. Ka pa vana mi duh zawng titu chauh an lut ang a ti sia, khatiang ti tur chu tho va inkhawm te chu ka peih reng reng lo inkhawm tawh lo mai ang ka ti a, kan pa pawh kha buai deuh a, hei naupang an leng chhuak tawh si a. Ih an kal chhuak vek tawh si a, haw hunah kan sawi tha leh dawn nia ti. Kan sawi tak tak ang em ka ti a, aw sawi tak tak ang a ti a. Tichuan kan inkhawm ta a, inkhawm kan ban chuan chuan kan fate pawh khan lo hawng a. Kan pa chuan an sawi tan ta a, hei i nu in chutiang khatiang chuan a ti tlat mai a, engtin nge ni ang a tia an ngawi thap a, kei chuan i nu in ti reng reng suh, in nu hian India note te chu ka la duh ve reng, thlarau thianghlim in a ti a ni tiraw, thlarau thianghlim thil tih alawm ka ti a, tihian an sawi ta a. Mi tikhanin kan pa chuan chutia nih chuan retailer dang kan hrilh dawn lo ami a ti a, e hrilh lo ve an ni pawh Pathian kohhran ho rawngbawltu an ni a, hrilh lo ve Abrahama pawh kha Pathianin a fa Isaka Moria tlanga halral thil hlan a hlan tur a tih khan a nupui Stari tak ngial pawh a hrilh duh lo, hrilh ta silang chuan Stari khan a uai buai hneh viauin ka ring. Chuvang chuan keini pawh han sawi la e, thiam takin an tiang a, i hneh lo vang. Thlarau thianghlimin a la hriat tir ve mai ang ka ti a. Tichuanin ka fate khan an rem ti ta a, tichuan buhfai semna register chu an siam tha ta vek a, KG ah khan an paih thla zel an paih thla zel a, an siam zo chiah hi ngawi teh u bukna pawh hi Lalpa ta a ni tlat ka ti a. Chu chu siam that tel a ngai ang ka tia kan pa ah khan tan an khawh leh ta a, kan van hlawk awm lo em em ve a ti a, kan pa hi tha hi ka ti teu teu thin tikhan Pathian thu zik tluak sawina remchang kha lo ni zel a, kan hlawk lo vang a hlawk ang kan hlawkna tur chu maw Vellore ah kan kal lo vang Calcutta ah pawh Guwahati ah pawh ah Aizawl ah pawh an kal lo vang. Kolasib ah pawh kan awm lo ang, APC pawh ei lo pawn kan awm thei ang ka ti a tikhan thlarau thianghlim min tawng tir na ang a niang chu tikhan tah kha chuanin kan pa pawh kha a ngawi ve leh ta a, chuan Patla chu dawr lamah awm a ni se naktuk a aw a ti a. Tikhan kan ti ta a, tichuanin kar hnih vel a lo liam chuan kar tin ration sem kan ni a, kar hnih velah mipui an harh a, ih thenawm leh thenawm thenawm leh lamin keini lamah an la leh lamin ih dangah tikhanin ration man ret a lo in an tlak loh ah khan an harh a, retailer te inleng kan nei leh ta a, intisual em mi hei mipui an phun tlat mai a an ti a. Tisual lo ve kan ti dik zawk a nia, sorkar ah a phurh man la thei reng a mipui kan chawi tir kha Pathian hmah hian thiam kan chang lo vang an inti a, e huat hi kan va han hlawh nasa tak em, a hnathawk din reng khan huat huat kan ni mai, mahse Lal Isuan khawvelin an huat mah che u khan kei mi haw daih tawh a ti, khawvel huat tham rawngbawlna hi. a lo ni. Tichuan hun a lo kal zel a, harsatna tam tak khan min tawk chho zel a, mahse ka thinlungah hian lohna hmanlai chuan PWD department hi department tenawm ber hlel hmuhna tam ber an ti thin a. Engpawh ni se, khawi department pawh hi ni rawh se, ringtute tana thawh chi loh hi a lo awm lo a, thawh chi vek a ni. Ringtute hian siam thatna kan thawh dawn chuan department tawp hi a lo awm lo. Tunah chuan kha chanchin thar kan hriatah pawh education department te department tenawm ber kha ni chho zel tawh a, vanram beisei lo hi kan tam khawp mai kan ramah hian. Vanram beisei lo te khan an beisei loh chuan a lawmawm ti vak vak rawh se. Lalpa hmah an la mualpho tho dawn. Lal Isua thih lai te khan van Pathian ram beisei Josefa te chuan Arimathai ami khan Jo Isua ruang te kha fimkhur takin a dil a. Tuma thlan la zalhna ngai lo a zalh. Mi Pathian ram beisei te hi chuan Pathian an lo thih tak tak a ni. Keini Zoram Kristian ve te chu a Pathian ram beisei miah lo a rawngbawlna intlei nana hmang mai mai te hi Pathian hian an a ka ta a la chhak chhuak dawn. Ka la chhak chhuak dawn a ti tlat alawm. Chuvang chuan vawiinniah hian ngaihtuah chiang ang u. Chuvangin Pathian thlarau thianghlim hian min ta a nih chuan khawvel lama kan tlan ve hi phal lo min dawm ding duh lohna lamah min kai thin. Vawikhat leh chu Christmas kan hmang dawn a, ka tute pahnih khuah. Khawhran ami khan naupang te te hian a pi kiangah kan hmang dawn an ti an rawn hmang a. A tikhan a Christmas dawn tak chuan ka tunu kha khua sik a, ka tupa kha lo kal a kha thal hi a thal hi a puak bawk a, tikhan kan buai khawp mai a, bus pawh chu hmang nuam hlei thei ta lo chuanin mahse inkhawm dawn hian na chhawk te ka pe a ka inkhawm pui zel a, mahse hei kan hlim em em lo a ni tute na reng kha chu. Tichuanin kum thar a lo thlen leh dawn chuan e hlim takin kan hmang tawh ang chu ka ti a, kan kohhran hian Ephatha kohhran in tin tlawh hi a sem thin a, thuhnuai a hnuai berah hian thumak hian ziak a, kum thar ni a sa ei chu tlum tluan a sa in a, kum thar ni a sa ei thinur chu kum tluan a thinurna tih hi a ziak thin a. Chuan khami kum khan thawh tan ni kha kum thar ni tur a ni a, chuanin ka hlim taka hmang turin kan inbuatsaih ve a, eh inrinniah chuan chhang ka deng a, ka monu in nau a la pawm a, chumi tuk chuan ka phut ve tlat mai min han denpui teh u zingah deng ila chhunah chhum hmin vek ang zanah zaikhawm te inkhawm te kan duh ang ka ti a, kan han deng a mi inah. Tikhan kan han deng tan chu ka tunu chu lo khawm rawh aw kan tia tikhan ka monu chuan sang kan han deng kha inchung lam a han tawng kha leh lungsumah khanin ka tunu kut phah khan ka tunu kut hnung zangah khan a deng ta palh ta mai ka tunu lah kha tlu tawp mai a ka monu lah kha inthlahrung em em a khawngaihthlak khawpin tikhanin pawna pa ho thu khan lo tlan lut a e ruh a chhe vek ang. A na dawn em em an tia, a tih ngaihna ka hria a theih tawh lo a theih tawh lo Lalpa a theih tawh lo ang tiraw hi ka ti ringawt mai a ni. Chuan ka fapa chu va puah lang sawtah pharmacy tah va kal rawh va kalpui la kan lo deng sawk sawk ang ka ti a, tichuan a va kalpui a, a vung nasa tawh si a, a tliah leh tliah loh chu hriat lo va, damdawi te hnawih a Jackson a hei mutna in tihian rawn inpawm u phei a. Tikhanin a muhil ta vang vang kha keini chhang te kan hmet a kan chhum a, chawhnu herah chuan ka tunu te chu lo harh a, a pi ka kut kha dam bik tawh a tia a vung te pawh kha awm lo, khan rawn dam aw Pathian thil tih theih nei chu va tha tak em Lalpa ka va lawm tak em ka tia a dam hmak mai a, Pathian hian a va mak tak em. A thil tih theihna hi chu aw a lama rilru dik tak putu chu chungah tih lan hi a va duh tak em. Tichuanin le chawlhni chu a lo thleng a, zingah chuan chhung inkhawm te kan han nei ve a, a kha Ephatha Kohhran intlawh kha ka sawi ve a, hei naktuk chu January ni khat Sangkhat zakua sawmkua paruk January ni khat a ni dawn a, hemi ni ah hi chuan thin urna i zawng lo vang u, kum chuan a thin ur chu hahthlak dawn em mai ka ti a tikhan ka sawi ve ham ham a ni. Tichuan chawlhni chuan kan inkhawm a, tikhan kan zaikhawm a, tlaiah Darliah chuan kan hawng a, kan fapa inhrang chang tawh in bulah khan driver ho te nen ui an lo talh a, kan han thleng thla kha kawng an khar hmak mai a, kan pa kha chu kal tlang deuh ngak ngak a, kan in panin kei chu han an khar kher avang khan han hawn ṭal hi ka tum a, tlangval pakhat khan ka pi an hlau chu an khar a tia ni tak maw, fate kawngkhar chu duh hun hun a hawng thei ah ka in ngai a, mahse ka hawng thei lo a nih chu, chu pawh chu ka tan khan a lo tul zel a ni. Tichuan kan thleng tak a, in ah kan awm tak chuanin nuam an ti lo a, leng chhuak turin tlai ni tlak tawh khan an chhuak a, an ke chheh te hi a dik lo tih hi a hriat reng mai a, tih ngaihna ka hre lo, ka thing thi hman lo, Lalpa khi kan fapa khi nangmah an lo dang mai rawh aw, i danna hmanrua piang chu ka pawm ang ka ti ringawt mai ni. Tichuan zan inkhawm te kha kan chak tawh lo em em khawp mai a, mahse inkhawm loh ngawt kha awmzia awm lo va, kan inkhawm a, zanah kan inkhawm bang kan zai khawm a ih zanlai inkhawm dawnah chuan kan pa hian tunge kal zawk ang hi kan kan tupa pakhat hi kan paw bawk sia ih kan pa chuan ka lo zuk haw pui ang nang inkhawm rawh a ti a kei zanlai inkhawmah ka inkhawm ta a inkhawm kan bang chu biakin kawtah khanin gate bulah khanin zual kawvin min lo nghak a. Hei in fapa kha scholarship scooter in a su a, a biak theih lo va, a ti a, E a ni maw, kan dil kan va hmu hma em? Kan dil a, ka ti ringawt mai a. Chuan in lam pana kal ka tum a, in kal dawn lo mi ti e, pa te inah an awm a, ka zuk hrilh ang a, kan la kal ang chu ka ti a. Pa kan hrilh a, e zak tak chung pawhin fate ruang chu kan hlawm ang chu kan ti a. Tikhanin kan va kal ve ta, an lo tam em em khawp mai a mi kha. E tah chuan ka tawng phei lo, engatinge thalai rual heti zat hetiang a inawm. Pathian mite ral relna chu biakinn asin, biakinn a awm lova heti zat zat inawm hi Pathian pawi kan sawi ni tih hi hria ang u ka ti a, ka au phei lawr lawr a. Tah chuan a chiltu kha tlangval dangin an lo khawih deuh bawk nen, inhliam ve nen khan an lo bik bo pui a, val upa deuhin khan kan va thlen chuan an rawn la chhuak a, tap zawih zawih hian ka pi, ka pu min ngaidam then te, ngaidam thei lutuk, ngaidam thei lutuk, keini chuan kan dil kan hmu asin, engah nge hmanrua tan i rawn tan? Ka ti ringawt mai ni. Tikhanin kan dil kan hmu. Ngah nge hmanrua i tan? Nang pawh nu leh pa thu duh lovin a kohhran hovah i tel lo a tin a ni, ka ti a. Tichuanin i motor chu la khalh thei em? Ka ti a, aw, mahse tlangval hovin an phal lo, a ti a. E! Ka thu a ni, Lal Isua hmingin ka thu a ni. Hei damlo an phurhna tur hmaah hian kal la hospital ah lut ve nghal ang che. Hmai te kha thi nuaih nuaih mai ve bawk si a, tikhan kal ang che. Tumah thu a ni lo, i lirthei chu pakhatin khalh ula, tah chuan chuang la hospital ah lut ve ang che. Keini chuan kan dil kan hmu asin ka ti a tikhanin ka pi min ngaidam thei ang maw tia ngaidam thei lutuk Kalvari tlangah khan e Lal Isuan nang leh kei hi min ngaidam tawh asin chuvang chuan ngaidam thei lutuk ngaidam thei lutuk ka ti a tikhanin an kal ta a ka pa pawh chu an phur a motor ah kan pa khan a zui ve a e ka thleng in ka thleng chu Ka tawngtai a kan pa kha khawvel dan hi a tawng ang tih hi ka hlau em em a, Lalpa i a hmui kawngkhar kha nangman ven chak la, i thlarau tawng tir angin tawng tir rawh ka ti a, zing dar thumah chuan an rawn la a rawn an rawn dah leh a, hei an chiu mu a, ih min han dah leh a a ti a. Tikhan kan mu ta a, khatia kan mu kha zingah kan harh hlawl mai chu January ni khat kan thleng ta a ni. He ka thawva ka tawngtai Lalpa hei kum sangkhat zakua sawmkua paruk January ni khat chu kan hman dan hi chu a ti nia, kum chuan a kan hman dan tur pawh ni se keini chhung hian kan va phu em. Mahse Lalpa nangman min awmpui ang che aw, kum chuan a kan awm dan tur pawh ni se kan phu e. Ka ti ringawt mai ni tichuan ka thawp a, e tah chuanin kohhran in tinin tui ṭin hnih thawh tur an tia ka monu nau la pawm avang khan keiman ka han dah a, ih ṭin ka dah ka chhip chhuan ka chhung lut chiah chu ka tute pahnih kha zanah ih kan thiante inah khan kan mut tir a, tah khan an lo haw thlak a. A pi nimin tlai a apa te leng khan nula an chhaih a ih police in an man dawn an rawn a rawn ti mai chu ah ka ban hi uai thla rawih rawih mai a ni Lalpa i dan hma khanin pawi an lo khawih daih tawh a ni maw ka ti a hreawm hi ka va han ti tak em tah chuanin kan kohhran hmeichhia in mahni bial theuh fan a Chibai bu ka tawngtaina hman kha kan lo pa si. Ka thiannu tur kha hla deuh atang hian min sawm tur a lo kal kha ka hmu a. Ka va han hreawm tak e, Lalpa tukin zingah hian puitlin ka zo lo. Petera hnenah chuan i puitlin hunah i duh lohna lamah an kai ang che ti si a, puitlin ka zo lo. Vawinia hian ina hawhna sual vanga rizai hnuai a ṭah chawk tlawk ka duh ka ti, vawi thum ka ti, Pathian a ngawi tlat chi. A ngawih si chuanin a pawm lovah ka ngai. Anih chuan Lalpa zak tak chung chuan ka kal ange ka ti a, ka ṭin chhip chhuan te chu ka tu te ka hawn thlak tir a, bial chu kan han fang a, pawi khawih te chhungkua kha ka bial chhung an lo ni bawk si. Chuta kan bial tawp ka tawp na ber tura kan han lut tur chu aw chhungkua an lo inko khawm, ka va han te tak em. Mahse khatih lai tak khan Lal Isua Kalvari tlanga tet zia Rom sipai ten duh tawk an ngaihsa a, a silfen an insem a kawr tan thum an bawr lai min han hmuh tir ta nih chu Lalpa kei hi ka lo la lian lutuk a ni maw ka lo la lian lutuk a ni ka ti a tikhan tah chuan ka lut ve ta tawp mai ni. Tukin zingah hian thupha chawi turin ka lo kal lo, min ngaidam suh u, min ngaidam reng. reng suh, kan sual man chu kan hmu tur a ni. Mahse hei vang hian i inhaw lo ang u aw, vawinia i zaikhawm ang u, i inkhawm ang u aw ka ti a, tawngtaina ka hmang a, ka tap tawk tawk kan vai hian kan tap a, tichuan kan haw leh ta a, chaw kan han ei kham chhung inkhawmna te kan neih zawk chu Lalpa vawiin hian inkhawm ka peih lo, puitling ka la zo lo, ka puitling zo lo, vawiin hian sual vang a ni leng a inkhung a tah hi ka duh ka ti. Mahse Pathianin min chhang lo. Chuan i min chhan loh si khan ka kal leh ta, Lalpa nangmah bel turin ka lo kal i ka ti tawp mai ni. Tichuan kan inkhawm a, kan zai a, hla kan sa, Aw Lalpa i malsawmna hlu tih kan han sa a. Aw kan Lalpa engkim mai siamtu nangmah kut chhuak zawng zawng hian mang an lungngaih a min veng thintu fak tawk lo che mah i duh zawng min zirtir ka ban hi ka phar a tap chung hian Aw Thlarau Thianghlim hian lungngai chunga Pathian ka fak kha Lalpa bing a thleng a ni. Chairman te pawh an thu mai mai thei tawh lo, an vai lam ta. A va nuam leh si em. Tichuan kan pawi khawih te chhungkua lah an zaikhawmna pawh ka bulah an thu tlat a. Kolasib lama kan pawi khawih tu te khan kan fa chu an lo enkawl a. Kolasib tlangvalin thingdawl tlangval nuai chi mi tang an te an inhawr khawm a. Mahse kha tlangval khan keimah vangin kal dawn nih chuan theih loh Pathian mi an ni a, min ngaidam thak tumah in inrawlh thei lo ang a lo ti ve bawk a. Tikhan Thlarau Thianghlimin min han khung khawm a, kan fapa damdawiin atang chuan inah an rawn dah a, India note hi a ri lo reng reng. Khitah pawh khan min ngaidam suh u ka ti a, Mahse min ngaidam suh u tih kha ngaidam rawh u tih ang mai khan engmah hi a awm lo. Lal Isua kha kan inremna lo ni ngawt mai ni. Vawiin unau duh tak teh u, Lalpa khawngaihna hian he kan nihna chhe tak tak hi kan tar lang a. Mite chuan chhungkaw chanchin a sawi an ti. Kan chhungkua Setana hnathawhna nasa tak hmang hian Pathian hi a inlar duh a nih chu mawle. Pathian hian a thil tih theihna hi a rawn hmang duh a ni. Chuvang chuan vawinia hian a khawngaihna avang chauh a ni tih hi ka chiang em em a ni. Chuvang chuan unau duh tak chhungkuaah hian Setana nitin thlemna hi a a dah reng mai ni. Mahse chung zawng zawng chu Lalpa lama min ti chak tu ah hian kan hman chuan Lalpa hi a awm mai mai thei lo a ni tih hi Chiang em em in ka hria. Chuvang chuan vawinia hian a khawngaihna vang chauh a nunga che kan nih angin duh duhna kal thei Kristian kan nih hi a va hlauhawm tehlul em. Thlarau Thianghlimin min thu rawh se, min thu mawlh rawh se. Chu chu he kan nunna awm mek leh nakina awm leh turah pawh chakna thar min siam a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula'n Timothy hnenah Khan engtin nge tih Pathian ngaihsak turin insawi zawi rawh. Taksa insawi zawi hi chu tha fu awmin a lang. Mahse sawt lo. Pathian ngaihsakna erawh chuan tuna nun awmsa leh nakin awm leh tur pek tiamna a nih avangin kawng tin rengah a sawt a ni a ti tlat alawm. Pathian hi ngaihsak ngai Pathian asin. A ngaihsak lo te chuan a awn hre ngai hleinem. Ngaihsak ngai reng Pathian a ni. Chutiang bawkin chhungkua pawh pa berin ngaihsak ka ngai, nu berin ngaihsak kan ngai, faten ngaihsak an ngai. Chuvang chuan vawiin ngaihsak turin insawi zawi rawh tih hi ropui ka va ti tehlul em. Kan Pathian pawh ngaihsak ngai Pathian a ni. Ngaihsak lo ten a awn hriat loh avangin alawm an corruption vak vak a, ruk an ruk vak vak a, Tual an thah a, an ui re a, Pathian ngaihsak lo te hian a ni. Pathian ngaihsak te chuan an tih dawn lai tak Lalpa lam an hawi chuan Lalpan a lo chhan chhuak thin asin vawinia hian. Chuvang chuan vawiin an unau duh tak te u, kan ram hi a dam lehna turin hawh u, Lalpa hnenah hian i kir teh ang u. Chuvang chuan vawinia hian Hreawmna leh harsatna tam tak lo thleng thin hi Pathianin a thil mak tih a duh a ni tih hria ila, Lalpa hi i chet tir ang u. Chutah chuan a khawngaihna hi a nihna ang taka kan hmuh chuan tunge Lal Isua hi ring lovang? Vawiin kan hriat lohna avangin a ni. Kan thlarau te pawh hi kan hre lo va niang. Kan thlarau chan tura kan ngaih hi kan thlarau hi kan dah nep a ni. An han ko va e titu kha i thlarau a ni. A chhuah chuan He kan taksa hi sat chawrh chawrh mai a na hre tawh lo. Chuvang chuan kan thlarau hi a te nau lo a ni tih hi hria ang u. Vawinia hian dawt ngaina leh dawt hmang apiang te pawh kha tualthat te nen kan tanna thuhmun vek tih hi hria ang u. Dawt sawi sawi mai te hi dawt sawi mam nan dawt dang tam tak sawi belh a ngai a, a na mai lo asin. Chutah kan dawt sawi kha tuman an awi chuang lo. Pathian hian a hre chiang lutuk. Kan zahawm lo a ni. Kan lehkha thiam ho zahawm lohna ber chu dawt sawi tam leh corruption hi a ni ber mai. Zahawm thlawl a, mi rinhlelh kai hi kei chu ka hlauh zawng tak a ni. Tuman biasem ngam lo mah sela maw thinlung tak hianin kan ten a nih hi. Lalpana ten zawng hi chu kan ten ve mai loh nakah mahse tumah hi kan tihna ta thiang si lo. Mahse vawiin an unau duh tak chatuan thil a ni. Vawiinia kan buaipui hi dam chhung rei lo te chauh atan a ni. Chuvang chuan chatuan thil kan chan tur hi i ngaihtuah ang u. A rei dawn lutuk ral thei tawh lo a ni dawn. Chuvang chuan vawiin eng pawh lo tih la, a bul lo tan tha tawh lo tan zawh thatna la siam, a tlai ber tan pawh zawh thatna la siam a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle in ka hria a. Chuvang chuanin i lo puitlin hunah chuan midangin an hren chak ang che, nga duh lohna lamah an kai ang che. Vawiinnia hian ka duhna lamah te hian ka thleng thei lo va, ka duhna lamah te hian ka kal thei lo. A chang hi chuan Naupang chhia hi ang hian ka inhre thin, tum ren rawn te ka lo nei ve a, mahse ka tum lohna lamah hian kal te tul leh tlat thin, mihring hmanga min kohna te, mihring hmanga min kohna te ka hrethiam thin lo, chu chu ka chakna ka rawn fo thin, Pathian kohna hi ka chak lo fo lehnghal, chuvang chuan vawinia hian Lalpa hian puitling ni tura min chher ve naah hian Hreawm tam tak tuara Pathian ram hi lut tur kan ni tih hi min hriat chian tir em em a ni. Chuvang chuan unau duh tak te u, he Thlarau Thianghlim thil tih theihna mak tak mai hi em? Mifing te, mi a te tan pawh Lalpa, a duh apiang te tan Lalpa hian a ui lo asin. Diabola fin hi tlan khalh turin Pathian i ṭih ang u, Pathian ṭih mai hi finna bul a ni. Chuvangin mi ate chuan chu chu an ngai nep tlat mai ni. Vawinia hian rawngbawltute in enfiah hi a va hun tawh tehlul em. Mi mang ang ten miin an duhna te, an kohna che ka ti ngai lo tih mai mai a i hran chuan a pawi lutuk, a pawi lutuk a ni. Vawinia hian rawngbawltu chak lo ber nihna a ni. Full time an ha thawk te ngat phei chuan ka hman lo tih ve mai mai chi ni lo. Kan inkhawm reng a, kan inkhawm dawn tak a hmang ang ten min ko va, inkhawm thulh hreh avanga kan kal ngawt pawh hi Pathian a na asin. Upa Dikan a sawi ang khan inkhawm a ngaih pawimawh lutuk avanga inkhawm hma a koh te a sawi kha tir a ung a lehkhabu ziakah pawh khan chutah chuan a kohtu khan a inawk hlum hman a va pawi tak em. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hmel hriat lo rawng bawltu hi kan tam ang tih hi a va hlauhawm tehlul em. Thlarau Thianghlim mizia hre lo hian Thlarau tak leh Thlarau lem te pawh hi thliar hrang thiam lo khawpin rawng bawltu te hi aa lo vang u. Pathian a chhuak dik tak Thlarau Thianghlim chuan Pathian a ṭih a, Pathian thu in a awm ṭhin. Mahni ngaihruat dana kal mai mai te kha a hlauhawm a ni. Chuvang chuan duh duhna kal thei Kristian ni lovin Lalpan a thuna kan nih hi a ngai a ni. Chuvang chuan vawinia hian hawh u, Lalpa hnenah hian i kir tak zet ang u, kan ram hi Lalpan min hmangaih. Vawinia pawh hian Mi ropui tak tak te hi Lalpan a ko chuang lo, mi mawl ber pawh hi a ko. Pathianin Israel fa hnam ropui tak hruai chhuak tura koh khan mi lian leh mi thiam an va tam dawn em? Mahse la maw, Mosia a pu zawn bera an pu veng, a hun laiah chuan mite ngaihsan chu ni hauh lovang. Mahse Lalpan a ko tlat, many hnam ropui hruai chhuak tur khan. Chuvang chuan Lal Isua ngei pawh kha Jerusalem-ah te chuan pian tir sela, sei lian sela, tunge maw hai ang le? Mahse, thil tha chhuak thei ngai em mi tih Nazareth-a sei lian ngat kha Pathian Fapa a lo ni si. Chuvang chuan vawinia hian kan hai zel a chhan pawh hi nihphung leh engemaw ah hian kan en a ni. A lan dan a en suh u a ti ngawih ngawih a. Temple an teh pawh khan a chhung lam chauh teh rawh a ti, pawn lam teh suh a ti. Kei pawh rawngbawltute hi hmeltha deuh turah hian ka beisei a, rawngbawltute hmelchhe deuh an han rawih hi chuan kan tui lo ve reuh a, mahni pawh hmelchhe reng si hian mahse thlarau thianghlim hian a lo hmang zek zel si a, kha kha ni tlat mai ni vawinia hian. Kei pawh ka kalna piangah hian a bul tannaah hi chuan mi hian min tui min tui loh pui thin khawp mai hi ka hria a, mahse a tawp lamah Pathian thlarau thianghlim hian nasa takin hna a thawk zel a, chuvang chuan a lan dan a en mai hi a va hlauhawm em, chuvang chuan rorelna ki ah pawh hian kan fel tawh a ni ka tih tawh kha. Rorelna pawh hian kan thiam tawh lo. Chuvang chuan zan vawiinniah hian unau duh tak te u duhna lam lama kal thei Kristian ni tawh lovin kan han inkhawm ve kan inkhawm bang te boruak chhe zawk te hian min lo hnuk a. Mahse kha kha chanchin tha hrilh darhna tur a lo ni zel. Zan khat phei chu kan fapa pakhat zuar inah khan an lo va thu a, an lo kal a. Zualkawng a biak theih loh pawn atangin an rawn vaw thlu ringawt an ti a, an insawi thiam khawp mai. Tah chuan a nupui pawh kan hruai a, he zak takin fate ruang chu kan hlawm ang chu kan ti reng mai ni. Mahse lang kan kal a, mahse a lo hnang kha a lo ni a, tichuan a chal kha an rawn dawm a, a thi phei chu a chhuak nasa bawk aniang. Lamlianah khan an rawn chhawm a, an dawm a thenin Kan va thleng chu a va naawm si lo ve ka ti a, tikhan an ngawi thap a, kan pa leh a nupui kha lo va haw ula, zuar inah hian kan kal lawk teh ang ka tia ka han kal a, e tah pawh chuan pa va lai te a rawngbawltu te pawh khan lo awm ve fir fer a, naute khan lo dawm ang fir fer a, nu ro a dik leh dik lo kan lo en ania an ti an pha deuh ang zang zang a. Engah nge dik lo zingah dikin chuan Pathian hnuchhawn ram a nih hi. Ka fapa vuak thluk a awm vang hian ka thin a ur reng reng lo. Mahse neitupa hmuh ka duh e ka tia, ka va lut a, a fate pathum mipa hlir khan lo thut lar bang bawk a. Hei zaninah i inah hetiang hi a thleng a, ka haw reng reng lo nia ka thin a rim miah lo. Mahse langin ka hrilh duh te chu maw Pathianin a hmangaih che a. Zanin a nu rethei lo vak lut i hmuh hi i fate kum sawm pangan tlin hunah i la tawng ve ang tih hi ka hlauhsak che a, chu chauh chu ka hrilh duh che a ni. Chuvang chuanin ka fapa vuak thluk a awm hi ka thin a ur miah lo va, keini chu kan tawh tur a ni, hremzia reng kan ni, kan thil tih man hmuh kan ni. Chuvang chuanin i fate kum 15 tlin hunah keimah ang hian i lo awm ve palh ang e. Chu chauh chu hrilh che ka duh a ni, ka ti a, ka chhuak leh daih a, ka hawng a, ka fapa pawh ka tlawh tawh lo, kan inbul mai ni mahse inah ka hawng a, ka mu ve mai a, a tuk zingah zing tawngtai inkhawm bang chu ka fapa te inah chuan tunhnuah kha chuan upa te an ni tawh a, an lo leng a, eng nge in rawn tih ka tia a, hei thupha min va chawi sak rawh kan fapa in a vaw thlu a, an ti a, e khaih thupha rawn chawi reng reng chu kan pawhin khawih reng reng lo. Keini chuan kan dil kan hmu alawm. Heng te an harhna tur chuan heng te hi tawk turin kan dil asin. Chuvangin thupha rawn chawi suh ho ula, mah erawh chu kan tawngtai hlawhtlinna hmanrua tan an lo tang ngawt hi chu ih lo in en ve sela Lalpa lamah ka ti a, haw nalh nalh rawh u ka ti a, an hawng ve mai a, ka fapa pawh hi a tawng ngam chuang lo tikhanin an hawng a, an va hrilh chu e. Chu pa chu an piang thar chiang khawp asin, hei hi ni maw Pathian thu lo ni, ka fapa vuak thluk emaw ka ti a, keimah vuak thluk a ni, a ti a, Pathian hmaah thiam lo a inti a, e ni danga thawhlawm han khawn pawh a phun ziah si nawt pawisa duh ho ti thin kha, Pathian ram sawma pakhat te chu a pe ve ta zung zung mai, Pathian thu chu hei ngei hi a lo ni a ti. Tichuanin zu zuar te a tukah chuanin zu zuar te thenawm lawkah khan mithi an awm a, kei pawh ka kal a, chutah chuan an lo sawi a, tukin zingah ka zuar ngam tawh lo an tia, an zu zawng zawng khan leih baw vek. Aw Pathian thil tih theihna va tha em, keini chu mualpho kan hlau a, keini chhungkaw mualpho nah khan. Chhungkaw thum kan tho chhuak a nih chu a va hlawk em. Chuvang chuan heng zawng zawng hi chanchin tha hrilh darhna tur kha lo ni zel alawm. Paul-a'n kawl a bunna kha chanchin tha hrilh darhna tur a lo ni ta hlauh zawk a tih ang khan heng zawng zawng hi chanchin tha hrilh dan Lalpa hian engmah hi thiang lo reng a lo awm lo. A chhia pawh hi a lo awm lo Lalpa hian a chhe ber hi tha berah chantir theitu Pathian kha a lo ni. Chuvang chuan vawinia hian kan duhna lama kal tawh lo a, Lalpa duh dana kan kal hian e Pathian Thlarau Thianghlim awmpuiin nen chuan retheihna pawh hian amah tel chuan a va nuam em. Bawrhsawmna hmunah pawh hian amah nen chuan a va nuam em. Hriselna pawh hian vawinia Lal Isua tel lo hian hriselna kan dawng thiam lo, bawrhsawmna kan dawng thiam lo. Hausakna kan dawng thiam lo a, retheihna kan dawng thiam lo. Amah hian engkim thiamna hi lo awm a ni. Chuvang chuan vawiin keimite takte hian tirhkoh Paula hi ka awt tawp mai ni. Lalpa tirhkoh Paula i pek ang. Engkim a lungawi zel theihna kha min pe ve rawh. Lalpa min ti chak tua engkim tih theihna kha vawiin khawvel ropuina te ka dil lo che, ka tu ka fate tan pawh hian nawmsakna ka dil lo, nangmah neih theih nangmah nena len dun theih hi ka dil a ni, Lalpa i duhna piang a min hruai theih nih hi ka duh e ka ti. Chuvang chuan vawinia hian khawvel mite tih ang ang kan tih rem ve tawh lo. Lalpan a phal lo chin hi a awm a ni. Chu chu Lalpa kan ngaihchan a, kan ngaihsak tlat chuan min va hriat tir chiang thin tak em. Tha ang a lang tha hauh si lo te va tam em. Chuvang chuan vawinia hian Lalpa ringtute chu Lum leh lum law law, vawh leh vawh law law a ni tawp mai. Tui lai rapa kan awm hi Lalpan a duh lo. Tui lai rapa awm chu maw ring lo mi te anga chhiar kan ni dawn a ni. Kan ni lam lam ni law law turin min ti a ni. Vawinia hian ka na zawngin Lalpa ti mai la, Lalpa hian thinlung te a buk thin. Lalpa hma hian saruak leh inhawng sain kan lang. Kan thinlunga kan tum leh ngaihtuah lam hi a hrit lang a ni. Chuvang chuan Lalpa Lalpan heti hian a tih kha i duh lohna lamah an kai ang che, duhna lamah kal thei tawh lo Kristian. Chuvang chuan kawngka zimah chuan luh hram tum rawh u. Boralna kawngka chu a zau a, a kawng pawh nuam a, kal pawh an tam a ni. Vawiina Kristian nun kawng zau berah hian i kal ve mai dawn em ni? Nun kawng zim berah hian an dawn lo mi kan kal ang, a hmu pawh an tlem asin. Chu mi hmu thei tur chuan vawiin hian Lalpa i hnaih ang u, amah hian i awm ang u. Chuvangin Lalpa hian thinlung te a buk thin, a lan danah a en ve lo. Chuvang chuan vawiin hian haw u, A khawngaihna kan chan hun tawi te hian zawh thatna hun min pek hi nimin a sual turu i nih pawhin vawinia hian Lalpa i luh chuan Lalpa khawngaihna hian zawh thatu ah a siam dawn che ni. Zawh that ve hi a va pawimawh em. Naupang sikul kal first term ah an fail a second term ah an fail promotion ah tha tak mai an han tih si chuan an promotion a ni lo mi. Khawvel thil mah chu chu nih chuan vawiin Lalpa zah ngaihna thuk tak mai hian a khawngaihna in kan chanvo tur a dah hi hnuhnung ber hnenah pawh tha ber min la pe a nih chu. Nai ta mi taka mite hnenah remna chanchin tha vawiin hla ber mite hnenah pawh remna chanchin tha min la pe. Aw a dal ve chuang lo vawiin a pangngai reng a la ni. Chuvang chuan vawiin ah hian Pathian Khawngaihna in Lalpa'n min min thlung ve rawh se. Kan duh lo lama kaih theih ni turin min buatsaih thar ve rawh se. Chuvang chuan vawinia hian duhna lama kal thei Kristian ni tawh lovin a thu thuam theihna kan thinlungah hian Lalpan a zaiawn panna tlam lian chu rawn sial tlang ve mawlh rawh se. Duamna te hi rawn sial rawn kheng thla se la, mahni hmasialna te rawn kheng thla hlawk hlawk mai teh se. Lalpa chuan chu kawng chu kan thinlungah hian rawn sial tlang rawh se. Kawng zau tak a hawnin a awm, kawng eng mawi nuam tak mai chu. Kraws engin chu kawng nuamah chuan Lalpa hmangaih rawn puang. Mi zawng zawng tan khawngaihna kawng hawn a ni, chhandamna zawngtute tan. Mirethei leh hausa te pawh hnam leh chi tinreng te tan a ni. Khawngaihna kawng hawn lai a ni. Hmelma i bei ang u, hmelma, keimahnia kan hmelma diabol a hi i bei ang u. Bang lovin kraw chu pu zel rawh u Lallukhum tiam sa ni. Chu mi lo ti tlat te chu maw? Lui ralah kan kraw chu kan dah tawh ang. Nunna Lallukhum kan hum hunah chuan aw amah Pathian chu kan va hmangaih tawh dawn chiang em? Chuvang chuan Lal Isua vanga kan paihthlak tam zawh poh leh ama hnena a hausakna zar kha kan zo dawn a ni. A duh lo zawng te paihthla zelin a duh zawng ti thei turin i inbuatsaih thar ang u. A thute Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.